kumsang khadzasari somni paruk November thania South East England chuan Raipur lai pakhat Mary Toff ti mingpu chuan amumang chu doctor hnena chuan hrilin amumanga chuan huan zau tak maya chuan na lo thoka anna tho chol lai chuan amal puya sajupui pomin sajupui chu alo chul hliau thu an doctor hnena chuan a hrila chutatang chuan nawa veinat dewa piang chuan sajupui sa chu ai chak em thina sajupui sa chu alo ngai tua le veng thina ni churai por lai Mary Toffinau nei hun chu aron thleng ta a pasalanu chuan boi puin Mary Toffi chu sangtur chuan a fui sawa Mary Toffin nau an sang chuak chu nau te trap thom hriat tur reng a om talo Mary Toffi chuan sajupui a hring chuak ta tlat mai pakhat mai po ni lo sajupui dang chu alaron chuak zel don ani the PB channel clear meka khongain ka channel hi milo subscribe in ka video hi milo like sak vela tuntuma chuan history a thil thleng dang dai Mary Toffin sajupui a hrin chhuah chanchin kan ron tar lang don ani Dr. pakhat Nathanael Saint Andrea chuan South East England chu tloin thil dang lamte awak chu thleng ala om ri lova tum khat chu Swiss doctor pakhat chuan lekha thon mak deuh mai an local doctor John Howard a lekha thon chu aron pethut maya a lekha thona chuan nu pakhat Mary Toff ti mingpu Raipurin sajupui sompali lai mai a hrin thu le chung sajupui a hrin te chu sajupui pumpa ngai ni lova sajupui taksabung sang a hrin chhuah thu chu alo inziaka tin Mary Toffi taksabung hrin chhuah zinga chuan zote taksa po atel thu alo inziak nuai mai a hnuah chuan Andrea lekha thon mai po ni lo London chanchin bua te hial chuan nu pakhatin sajupui a hrin thu chu an chhuah ta Andrea chuan mai chan nge ya Mary Toffi chu mu atum ta ni Andrea chu lekha thon tu an local doctor Howard tateina chuan kalin Mary Toffi sajupui hrin chhuah bung sang Howard tan alcohola alo da that chu an enfia mit nge ya an mu chu makati hle mai ma se chu mai chu alani lo Howard chuan Andrea hnena chuan atlo hun chu a fu thu hrilin Mary Toffi chuan naw a veile thu chu a hril ta Saint Andrea chuan amit nge yin Mary Toffi sajupui hring lai chu a en ta ni Mary chu nasataka sangin a tre chiama Andrea mu lai nge chuan sajupui om chu aron sang chuak le tanol mai anua chuan sajupui ke chu aron chuak le a an san le deuh ngar hnu chuan alu chu aron chuak le ta Andrea chuan makti tak chuan a en dau maya Howard chuan Mary puma chuan domin adang ala om thu chu aron soi le a Mary chu an sang le ngara sajupui taksa thembok chu aron chuak le a chung sajupui taksa te chuan vun an nei lo vek bokani an local doctor Howard chuan arin dan chuan chung sajupui te chu asan na lama chuan bungin athem te in an ron chuak ni in aringa Saint Andrea chuan soitur dang renga hrelo makti takin sajupui chu a hring chuak ngei sia ti in a thlir ngoi ringot mai ani mase chu tiang thil chu engwanga thleng nge ni ta ang engwangin nge doctor ve meu chuan meiche taksa atangin sajupui aron chuak ani ti arin thei kan hriat rengtur chu heti hunlai hian meiche nau pain doctor aron ani chuan doctor te chuan damdoi thatak tak mangin an enkol nge thina mi zai chu thiam thoma se heti hunlai hian inzirnan meiche Raipuar an zai ngai lova female reproductive organ lam an hretlem hle ni chu wangin heti hunlai hian doctor te chuan meichia in naw an nei donin engthil nge meiche taksa a thleng thin ti anaw veiberin a soilo chuan an hrethiam lova an tan chuan thil hriat ngai lo alania tin heti hunlai hian ngai dan pakhat
maternal impression theory an ti chu alar hle a raipuarin thil veibur anei emo engemaw thil thawng thut tu anei emaw chuan chuan anau pailai chu ngongin anau te a chuan alang chuak thin ni in an ngaia an hun laia naute in utrok a an viau chuan apai tu anu berin utrok a hlau lutuk wanga te an ngaia an naute in anu le pa ang lova mit pol ram nei chuan tu emo mit pol ram nei anu chuan angai tua thin ni in an ngaia an ngai tua na chu atak chang thei ni in an ngai top mai ni chu tiang chia chu meritophication an ngai dan ani ta a Mary chuan amumanga sajupui a hmu wanga sajupui hring chuak thei ni in an ngaia maternal impression theory chu doctor pahnih te chuan an ring ta top mai ni mase an lalina confirm tura aron tir doctor pakhat chuan chutianga nutling pui raipuarina sajupui a hring chuak ngot mai chu a ring thei hlol lova tin meritophipo chu amirin zong ani hau lo mai asa zupui hrin chua taksabung chu Londona chuan honin azir chiang ta ni anlal doctorin sajupui taksabung anzir chian tak tak chuan thil hmu chua anei tanual maya chung sajupui meritophication chua te pumpuya chuan bu pol themle grain te chu a omti a hmu chuaka tin anzir chian le deuh chuan chung sajupui taksabung te chu chemte manga chansom an ni ti a hmu chuak le ta a mase andre ve thung chuan mit nge ya mutu ani awang chuan meritophin sajupui a hrin chua chu a ring tlata approve nan an thenom khoveng te chu anlal King George the First hna chuan a hruaya atopa chuan anlal chuan thu a chua ta meritophi chu London a kalin an doctor thaber ber te ma chuan hruai tur ania meritophi chanchin chu alar tak ema wang chuan mitam tak ti ber anita a an chanchin thara te chuan meritophi chanchin chu alang chuai mai chuti hun laya an chanchin alar ema wang chuan restaurant vela an menu a po sajupui sa chu an not re ta hialani an lal thu chuak ang chuan thil chu akal tran ta a meritophi chuan nau nei tum chuan ama oilo tu doctor tam tak ma chuan asang ta tlau mai atopa chuan Mary chu an man chuak ta chulai hmuna sajupui la lut tur chuan Mary chuan mi pakhat atham ti an hmu chuaka chu mai ba ka chuan investigator dang te chuan meritophi pasalin sajupui alei teu thu te chu an hre chuak le zela Mary chu in puantir turin doctor rol te chuan an dopa atopa chuan meritophi chu a in puang ta thatampo ani ma a naute a chiata wang chuan a pasalanu chuan a chhul in honlain chung sajupui chansom taksabung te chu Mary ko chunga chuan ada tira chung sajupui te chu asang chuak ta thin ti in Mary chu a in puang ta a atopa chuan meritophi chu tan ina chuan an khung ta ni mitam tak chu meritophi mu tum ringot chuan tan in tuk verzona chuan nitin an pung khom thina doctor te chuan Andrea tiam lovin hlotling anin ti hlea then khatin meritophi chu fiam thu tho nan an mang boka a chanchin chu adar ta chuai mai ni mase zona om theita chu engwangin nge meritophi chuan chu tiang thil chu ati du thei ti hi aniome hetiang thil ati awang hian poisa adon pha box si lova na nasataka tuarin mi te hmu sit adon pha boka tin sajupui chansom te khan ru hriam tak an neya chu ai pu a la hlau om jok chu hri hlau om tak a vei pha theiani hetianga ati chan hi tun thleng hian hriat thei alani lova ain puan na po engma hmu tur om box si lo nakin nuwa alar chuan poisa hmu ain bei seite po anima na mitam tak chuan anau chiat hriat rengnan hetiang thil hi atita aniang antia engpo chu lo ni se thlathum hnuwa Mary chu tan ina tang chuan chhuah tirin
thu buai siam sak mai tur an hriat lo awanga chhuah tir an ni bera mi tu ma in sajupui hrin phal ani lo ti dan reng reng lo om lova kum khat nuwa chuan pangai taka nungin meritofi chuan fanu thatak chu anei le maya an chanchin soi chhun jom tur chu tun thlengin a om le talo ani ole khati zong kha tun trumatan chon ni le phot mai sela thir tu zong zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia